lem chan thiam Gene Hackman ate nupa thihna nu chui tu te chuan engtia thi ngen ni tian la chhuak zo lova an thi hun borvel ture ro chu hreto anin ngai Hackman le anupui betsia ra kawa te hi karmasa ni lai ni February ni somni le parukhan Santa Fe a an chena ina thia mu ania an pani ba ka hian anui vulla ya thitel boka an ruang hi alo cheto hle an chena hi ramekar som pahnia zawa anin vala anomna afala wangin an ruang hi mulovin aom reng nina langani an ruang an mudan hi in chung siam thatur ten an chena in hi anwapana kongkan kik chu tu main an ron hon ta silova an ngai thalovin security officer ten puna in chung an vai an chiang chu anupui ruang an va hmuma sabera thu nei tu te an punzui ta ne ruang hmuma sa tu ten an soidanin in chung lama tangin kongka in kallova lutlang mai lovin tukvera tangin an bi phota bathroom a ruang an hmuwa achet lawa wangin thu nei tu ten punzui ta ne nu chui tu Santa Fe County Police te chuan in chunga hian tiluina a luna hnu ma aom lem lo nin an soi Gene Hackman hi kumsom kwa pangami ania anupui arakawa hi kumsom ruk pangami ani ve thunga Hackman hi lemchan khovela chuan miswal pa angdewa hriatlar thin khane kumsang khazakwa somthum January ni somthuma California pianga anu le pa te anin thena wangin Illinois a anu bula khosa a heta hian Australia na ti thei indopui pahnina lai khan akum ayatama in soin kumsom paruk mi lek ni chungin US Marine Corps a tangvea kum nga chung zet chu China radio operator na thokin awmane sipaya tanga chhuwa hnuwa lekha azir thalea mase zotalovin radio le TV production lam alu chilta zoka Hackman hi enom khovela hian anjir tir tu pa pheichuan a hlotling lovange ati ngat khaneya mase mi zong be sei phak bakin aron hlotling ta thungane kumsang khazakwa somruk chawa tangkhan lemchan khovela hian alu trana kumsang khazakwa somruk pasari khan Academy Award cha Best Supporting Actor ni na adong thei der to kumsang khazakwa somsari pakhata channa The French Connection te Superman a Lex Luthor le ma te Clint Eastwood a cowboy film masterpiece anti maitrin Unforgiven a tele adang danga te achanga kumsang ni le parukan ti chua Welcome to Mooseport kha a film chan top na ber ania kataksa le ril rulamin atlin to love tina chola movie script zela mai ro chuan alain mangzui zel thawane lemchan thiam piang to zinga chuan a thaber te zinga anda thin ania a rol reng hi miswal pangat phei chuan a in me bi ke mem anti thin ani anupui bechira kawanen hian kumsom thum chuang anin nei to langsar lo takle hadam takin Santa Fe a hian an chengane anupui ruang hi an bathroom chuatan muni kha alu bulloka hian hitar oma chubaka chuan damdoi doctorina cho chu dokan kil khata a in chapdar nuai boka engdam doi tengen ni ti chu atira soichian om lo thungani anupui hi hitarina tla kanga atluin athizui ta niyang tien police lam chuan anrin thun soya boy thak ta deuh mai ro chu arakawai chau ni lovin apasal Hackman ale an ui po thitela an ui hi arakawai bul fit som atanga fit som panga vela hla a auma ui hi pathum vulin pahnia ro chu damahmu anne Hackman ruangero aomna hladeuh thunga police ten inanen kualna matruma thinan va hmuwa engwanga thi nge ti hi hriat thei alani lo atusual tidonin ataksa hliam om lawa natna wang ti turin
ataksa chu tiang hnu ma chu awm mi lo boka a thluak le alu so kholo na lam awm tel lo bokane arwang hi an hmu chhuai hian alo cheto viau Hackman a hian lunglam that lo na ane wangin pacemaker an vua a pacemaker top ni chu February ni som pasari dai to kha nia chumiom zia chu an ruang hi hmu chua lovin kar khat chuang fe awm don niin nu chui tu lam chuan an soitel bok an thihna hi ngun takin an chuya bathrooma hitarom kha awm na tur mun ani lo topa chubaka damdoin chap dar noi maite anui pakhat hi te Hackman ata nupa room sanga an ruang omte chu ngun takin anen fia engwange ti hriat chuana tan an mang chuang lem lo thung an taksa hian kutlak na hnu ma awm lo wangin tha an ni arinom lo tin an soya an thi chan hi boruak chia carbon monoxide wangani theiem ti te po an zir chianga boruak chia an thi pui ti lana turle nem ngena tur hi engma an hmu chuang lawa chubaka chuan anin le chhevela chu tiang wang chu niyang tia handang lam deuh thil dang awm lem lo boka thil reng reng chu ani turangin ani deuh thlup tina ni chu chuwangin apoimo lai ber chu damdoi kha ni tin ni hni kalta vel khan an thina chhui chiang tu te hian an soya an chuina hian tur lam chiemo damdoi awanga thian niem ti report apoimo hle dona report nei ture ro chuan thlathumemo a airemo ala du don nin an soitel boka an hun hnung mandan ria chian tumin an beile mek tu tenge an biak po ti zong te in an chui le meka hepo hi chawna lian tak nidonin an soile bokane an thi chan hi nu chui tu lam poin an la chiang lo boka in ti hlumna ni theiem ti lam te po an thlek tela tha emo boruak chiam awang ani lo chuan hei hi thil thlendan ani theiangem Hackman a hi lunglam that lo na wangin a thi thut maya anupui hreom ti hi a in ti hlum ve ani mai thei thil thleng zong zong hi kan chui vek do ne anti anupa hi kumsang khazakwa somkwa pakhata in nei an nia an mani hrechiang tu te chuan nupa in ngai le in ngai na em ti hi an soidan ania anupui hian Hackman a hi aduatin covid atang phei kha chuan a hrisel na angai poimo sakhle tin an soi thrin chuwangin anupui chu a in ti hlumani theianga an ti pha ani deuh berome damdoi te kha voin lama engteng ani tian soi chianga thyroid thisen sang le dang damdoi te an ni hloma in ti hlum po lo ni ta se anui pakhat athi tel vele zel ro engwange ni theiang tia hian zona asiam tamtul tul zo kane Hackman atenu patrianu Barbara Lenihan chuan Hackman hi tun naya a hrisel na tlanhiama chuwangin pona chhuak tam lowa in lama om deuh chat reng nina soya in lama hian enge thleng ti hreturin CCTV an vua der box hilo Barbara chuan nikuma tangkhan bike khal to lawa tun thlahni thum vela tangkhan abor som zual nina soya amaro chu athu soite hi Hackman afanu Leslie Ann chuan nial kalin apa hi athi ma thleng khan a hrisel na a that thu a soi ve thunga Barbara thu soipo hi rintla kani chi empty a chiang chuang lawane eponi se nu chuina hi la kalzel dona Hackman a thi hi lemchan khovela chuan an sun meka Oscar sem chuana suna hunte man ani to nge bokane